Hyderabad Zawngtah chu thil dang vak kan ti dawn lo hei chhum lo ania a phak lo reng ta ni I han chhum khan a zawngtah na kha abo wangte hlawm zo I helaya kan mizo zawngtah kha ani lo wangin a phak lo a chowang chuan ti hian kan al thak to pang hei chi le marcha nia chuan tuilum tlem ro I chu chi te be nge nan kan lei venga a tuire ulu to ei photo in omang khong phai vela om tan chuan mo kong sira enge ni thingphun an war kho phaya chuan kong sir vel mo dai hlim le I boruak ti thathua khatiang khan an ni chuan in an lo phun ve mai maya mizo kal ho hianin an zuk lo thin ni ara hun lai chuan an eine sa thin Zawngtah phun pon in tilem na an ni chuan mo Khawvela Zawngtah mo chon la te bera kan lom rewa hei atui re ubok sia phai lama na thok te zirlai te chuan in mu fo po ka ringa tuna chuan Zawngtah te chi kha a then hi kan lo ball don ani saumin pakhat zo kha kan ball lova chuan marcha kan ti to a chi soda saum chuan tuilum kan leianga tuilum hi sa em hi bola chuanin man tur ania a tuire tuk hei tuilum a pawh ka chia lo reng chia phal chi pawh ni lova ziat fai la tok chau ta chu pa ka azino te lo hian a tui ama enge ni ama han na hi I azino ina lan ka hla o wangin ama han na liao hi kan ring don ani azino tel lovin kha zong kha ni Zawngtah te chi hi Mizorama kan phun ra thei lo an tia ma se alo patok lo pon mai thei ni